chắc mà in cho kan ea kan cho e ti tui em thin tu chu vai pa den hi ni a e pe chuan tui ga tin ka du he a cho ka e chu pha thin ani tun tuma hian chu vai pa den chu chắc mà ten eng tin mian siam thin karon soi to na lo ngai la anga indu chuan siam ve do nia sa chu asom tiang bera sa turania tun tuma karon entir hi arsa ania a thei pe chuan aru se soma lem thei chi a ring ru te anung za ru thla te eng te hi a hian um bika tuna kan huang hian asom thiang bera uduk taka sa tur ani sa chu som thataka kan sa zo nuwa chuan mau thea uduk devin kan thunanga vai paden tui tak siam tur hian bol lo kan mamo tam vak lova marcha kan du dan anga thak deuh thak vak lo tura thlak tur ani a purun sen tlem anga ya chi le ai eng anga ya adu tan ajinomoto thlak tel the ani chuan chung chu sa mau the kan da to nuwa khan bol lo chu a chunga chuan mau the a chuan kan chung ve le maya nakina chung min nuwa kan so somanga a in cho pol vek don tho wangin kan pe ma dana zirin a bol lo po ti hian mau thea kan da lut ngal zel mai ni tiang hian bol lo chu takin a siam tu hian mau thea chuan a thun mil mai ni he tuna hian ai eng a thlak meka bol lo thlak ngai zong te kan thlak to nu chuan a chung min na tur om to vela ngai tui le lu tur ani a chumi zo a chuan chin phui tur ani a kan ron en tirang hian kota he kan chem thina ta chuan kan chum ta thin ani mau the thil kan chum hian vai paden pe chu so som de tur ani awangin a mau the kha akan pop lo nan uluk taka vila her ve deuh fo tur ani a classic lai pe chuan melum ai pa ani maya anuam ve ran pa shima etinga uluk taka vila her pa hetia han vil vat hianin a so tana tanga amin hun tur om vel te kha angai ro thea amin to ang ti huna khan lak sona amau thea hian so le tur anya wangin pop lo tura kang pop lo tura kan thil chum hi uluk taka vila her deuh reng turani me po hi a al deuh vat turani a tutiang chuan a ti tui bik ani an ti ni chuwang chuan in uluk takin vil don ani chuan he a min ta a he mau the ya sada wangin chel chana na manga a siam tu hian uluk devin ti hian e mau the ya sa le marcha purun sen chi ai eng a thlak te chu dian a so som ta ai mix tre em maya ting chuan chip taka marcha te hi apuma an se pal tur te am lo na turin meting hian uluk taka so to mai turani a siam tu hian em mai ti hian a so chung po hi aria a so te ngat maya chip tong mo ti a khanin du to ka kan so to nu khanin the ngai mo be lai mo bun chu to mai tu ani
so som ta ti hian he dek chia a bun chuak tarai maya he a tui mel em to maya an ei chin hian a tui em to maya tiang chu vai pade chakma te an siam dan ta pui chu ni a ilu chuan an siam ve chin la a tui zia chu ni hre thiam ve mayang choi ati tuya thak lutuk lovin indu chuan in marchai thlak le manga thak deu indu le marchai thlak tamanga a tui mele em maya ti hian arsa kan emo chung emo kan kara khan in vai pade ni kan tel ta thina chei ati tuya po takin cho kan thei pha thina ni lo siam ve chin ro tui iti